clear tu te chu bai lai vek ule ole tun truma chuan film munom tak mai dangerous lies ti chu kan clear ho ve thung don ani ke ti chu waitress ni in ni khat chu an ha tho na hmuna chuan misual pakhat hi an aron ti buaya vanei thla takin apasal adams chu ron thlengin aron chan hman hlau mai adams chuan ru chu ron bein a hnek hrepa thalia liam hnuah chuan hna dang thokin putar pakhat leonard enkol tua chuan atangta an nupa chuan sumlama chuan an tla chel he maya ti chuan leonard hena chuan apasal adam chu roi ve turin nangen saka ti chuan adams chuan leonard a huan chu a enkol ve ta ani nika chu vandui thlak takin leonard chu thi in an va mu chuak lau maya chu baka in chunga chuan dollar noi khat zet mai a poisa fain an mu chuak zui bok keti chuan engtia ti tur nge a hrelawa azam hle ma se apasal adam chuan thuruk puya asom thung ti chuan poisa chu lain bank ka chuan an da thata dai mai chuti lai chuan real estate agent miki chuan alo bi thlave renga ni khat chu meche pakhat julia hian an ni nu pa chu haron kana chunu chuan leonata lawyer ani thu an ni hena chuan aron hril an ni kuta chuan leonata thuro chhia chu haron pea leonat chuan an ni nu pa chu aro kho zong khom tu atan alo ruat hi haloni chu mai pa ka a in chu keiti tan chuan a pe bok an nu pa chu an hlim rualin an oi lo boka a chu dona chuan keiti chu a be fala a pasal adama chungchang chu ha zo tani leonard chuan an nu patan ni loin keiti tan chau an ro chu alo da hi alo nia a ro khom chungchang a chuan keiti chu film khur turina cha ani julia chuan mi pa in sum an nei chuan an nun dana danglam thina wangin film khur hle tur chuan a cha chumi hnuah chuan an nu pa chuan an in thara chuan thil an eya an hlim khermai an hmalam hun zel tur chu han soiduna han phur to viu mai adam chuan an poisa chungchang te chu a soya adam chuan an poisa chungchang te chu soin tu man an hre don lo ti anu pui chu a hril ma se anu pui chuan film khur hle turin alo hril ve bok atuka chuan an in hluya chuan vakalin an bung ro te chu han pek mola chuti lai chuan adam chuan phone call dongin thali liam ta thil thleng chungchang ron soi aron betu chuan police station aron kal turin aron hrila ma se police station a vakal chuan an nila chuan engma an lo hreve der mai silo ti chuan detective cheslar chu hawa hmuwa detective cheslar chuan ama an ma ni ti boi tu an man tak kha chu lokapa an khung to thu lo soya chupa chu cholkar ni liam ta khan tu tenemo an lo vitlum dai mai hi haloni chuti mek lai chuan keiti chu an in thara chuan a oma onlama chuan engama thoma hria thoma hri da wang chuan pona chuan chokin miki chu halonia chutia lu phalna po nei haulowa an in chunga ron lu wang chuan makati hle mai miki chuan keiti hena chuan an in chu tu emoin le adu thu wa hrila keiti hena chuan leitir mai turin angena ma se keiti chuan he in hi zor lai ani lo tin alo hril ve thung kalson ngail thoi tur chuan angena ma se miki chu a en langeng ve tlat mai an in chu a en thlak reng thin thu a hril zui kumuma zat liam ta atang khan an in chu alo thli thlai thin hi haloni engtik ni emo chuan an in chu a la lei arin thu a soing heng he keiti chuan tuna chuan an in chu ama ta ani thu a soya miki chuan alo la ring chi alo zui keiti chu a thina rim ta a ikalson lo nei chuan police te ka kawang ti na vau a topa chuan miki po a kalson ve tange nge chumi zan chuan thil thleng engkim chu a pasal adam hena chuan a hril veka ma se ani chuan enga ma lo ngai lovin thengil mai tur chuan a hril ve thung chu zan chu an nu pa in tharan lu voi khatna hania keiti in bual tur kal chuan sanaman to zet mai chu hawa mu a pasal hena chuan engtia nei nge tina zot thuya
mà se Adam chuan chu sana chu atak tak ni lovin alem mai ani thu a soi Katie po chuan a oi ve mai bok atuka chuan detective Chesler chu a hma thali liam ta a Katie in bei atona restaurant a chuan a ron kala chumi hnuah chuan Katie te in hluilama chuan a ron kal le a Katie chuan a thawmhnaw te halo pek mol mai Detective Chesler chuan linata in lama an pem phei ta ni ti a hriat chuan makpo a ti hle a an ina aron kal chan chu Adam a biak a duh wang ani thu a soi thali liam ta a buaina an to zan khan Adam chuan enge a to chi a zo du ani chumi hnuah chuan Adam chu hawa bi a ani mutur chuan a kal ngala alampana Katie ron kal la mu chuan Adam chu a thin rim hle a anu pui hnena chuan Julian ena anin biak na chungchang te chu a hriat awangin alung oi vak lo ni na soya Katie po chu a pasal laka chuan alung oi vak bik lo thutlu na chu ama thuin alo siam hnem ve bok matin ni chumi hnuah chuan Adam chuan ama chu tuina mo an zui ru ni na hriat thua soita a chuti mek lai chuan detective Chesler chuan lina ta bank account chungchang chu alo chui ve mek bok chu mai waka Adam a chungchang te ha chui boka Katie chuan an poisa charte chu da le veka duwa a chan po Julia chuan engemaw thil diklo an ti ani chuan engkim chu an hlo vek thei ani ti a soi wang ani ma se Adam chuan chu tianga ti chu hadu hau lova re thei taka omnon le chu hatum lawani niuma zat nuwa chuan detective Chesler chuan Mr. Carver chu haron hmua ani chu agency pakhata ho tu ni in Leonard ta hna Katie hathok tura tir tu chu ani detective Chesler chuan Adam a chungchang chu a zota ma se ani chuan Adam chu Leonard ta ina chuna thok ve ani ti alo hreder lo mai ti chuan detective Chesler chuan ani hna chuan Leonard ta sumdin hmunte chu a en tira chu pa po chuan makati hmel kher mai chuti mek lai chuan Katie chuan garasa chuan khumle bungrua engemaw zata hmu chuaka chulai hmuna chuan tu emaw ha cheng to ani ngei mai chu baka pindan thu ru pakhat chu hawa hmu chuaka banga chuan thisen kaya hmu bok chuta chuan chek lo tla chu hmu in chuta chuan hming pakhat I thena hminga in ziak chunglam han hoi chhonak chuan ruang pakhat a hmu ta chu ruang bula chuan lunglu tam tak chu ha hmu boka Katie chuan engkim mai chu ha pasal hnena chuna hrilta chu pa chu chulai hmuna huan en kol tu ni nge ya an ngaya chumin hu lok chuan Mr. Carver chu chulai hmun chu haron lut ve a lina ta ro a khom thei mai awang chuan Katie chu maktin ron bia hi halo ni a han in chu chal bap mapa Katie chuan kongkhar chu a khar sakta mak mai zana chuan Katie chuan lina ta dam doi te chu adik lo ani ti a hmu chuak ta chumin hu loka chuan a pasal Adam po aron thleng ve ta Katie chuan detective Chesler chu biak adua a chan po I thena ruang an hmu wang chu ani ma se Adam chuan engma soilo tur chuan atia police te biak po phaltlat lo mai chutianga police te an hrilani vai chuan police te chuan an chui hrepang ti a soya an in chuan chan mayang ti a hlawani ma se Katie chuan chu in chu an mamolo thu a soi ve thunga an pahnia lim taka anom dun chu apoimo zok ani ti a soi ma se Adam chuan chu in chu an in ania chu wang chuan in le a chunga thil thleng te po an manin an chingfelang ti in a soi ve thung chu mi zan chuan akar hnunga chuan ruang chu ha thuk ruwa fin fian om thei zong te chu ha ti chevek bok Katie ron har chuak hlol chuan Adam chu silai kengin a va hmua ani chuan an ina chuan tu emaw aron lu ruk thu a soi a pasal hnena chuan khwe train nge chu silai chu anei a vazot ve thunga chuti lai chuan tu emaw chuan an lam chu aron pan ani Adam chuan chu pa chu silai chuan a han tin thut maya tu dang ni loin Mr. Carver chu halo ni van du thlak takin a phuna sal tuk chu ha che suala stepa chuan a lum thla chiam mai step to pathen chuan a thita hiala lo thei lovin police te han call ngai ta detective Chesler po aron lang ngal mai renga
July muna Mr. Calvaron lang chu tu te mai po chuan makan ti hle mai Detective Chesler chuan Katie chu aru ka biain enge July muna chuan thleng chia ti na zota Diktak chuan Adam chu haring hlelani July muna Adam aron tho ma chuan engkim chu ha fel 5 vek kha ania aron thlen hnu chuan engkim chu a buai zo ta si ma se chu thu a soi chuan Katie chu alung oi vak lova Detective Chesler chuan soi zelin ama Katie ti buai tu re chung chang chu ha soi chuka chupa chu amain Adam tenen chuan anloin kom reng to thin hi haloni college te kalin in thian thatak anlonia ti chuan thuron pein Adam chung cha chuan film khur turin a hrila engamo thil diklawa om ani vai chuan a hnen ron kal rang thuai turin a hril bok ningoma zat nuwa chuan Katie chu Julian hena chuan a vakala Detective Cheslarin a hril zong zong chu ha soi vek mai ma se Julia chuan Detective Cheslar chuan case an file ani chuan an in chu adap chia mang ti na soya Julia chuan engpo thleng se ka puyang che ti na lo hril ve thung ti chuan an pan hi chuan bank ka chuan kalin safe chu an va en ta dollar noi khat an da that chu halo bo vek mai Adam chuan a poisa zong zong chu halo la zo vek mai hi halo ni ti chuan Julian hena chuan an ina lung hlu an mu chu thu chu ha soita Julia chuan chu wanga ni chu Adam chuan poisa chu alak vek ni ti na soi Julia chuan Adam chu haring hlela chu ina tanga tlan bo theina tan poisa chu ala chuak ni na ngai ani ti chuan Katie hena chuan a pasal chu zong thuai turin a hrila ama churon bezel turin a hril bok chu ti mek lai chuan police te chuan I thana ruang chu bolhlo boma chuan an hmua Katie po inaron thlengin Adam chu poisa tam tak nen khuma chuan aron hmu a pasal hnena chuan engwanga poisa chu la chuak vek nge ani a zota ani chuan thila chuina sat thu le Mickey an real estate a soite chu engma a omlo ani ti a hre chuak to ti a soya chupa chu real estate agent ni lovin zel tang chuak hlim hlol ani thu a soi Mickey le Ethan te chu thlere udor rok turin aloin thurol ti an hre chuak ta chu thu a soi zo chuan Katie chuan police te biak adu thu a soi le ma se Adam chuan alo hnial thung an nupa a July hmuna tanga tlan chua dai chu halo ril ru khi alo ni Katie chuan Julia chu a beta a ma se Mickey chu aron lang ve ta hlol mai a hnunga tang chuan ron lang thutin a phone chu a ti chiat sak zuya silai chuan tinin khoya nge lunglu te chu a om tina zot Adam churon lang ve ngalin ani po chuan silai chuan a ron tin ve a Mickey chuan in pe du mbik mai lo chuan a kap ve ta a ti chuan an pani chuan in kap ta piep piep mai Katie chu chuat lai chuan a the thlu thruwa ya ti chuan Adam chu a zong phei ta Adam po chuan Mickey chu a lo ka fu ve thowa Adam po chuan silai mu chu a tong ve tho Katie chu ron kalvatin a pasal thi tur chu haron buai puya khoya nge lunglu ada a soi ma chuan Adam chu ha thi ta ni nakina chuan Julia po chulai hun chu ron thleng ve ta a Katie chu ron hnem thuai thuain Mickey chu lina ta that tu ani thu chu haron soita lina ta dam doi chu Mickey chuan alo buai pui vek mai hi halo nia chuta Julia chuan Mickey a silai chu hala ka nga Katie chu atin ta khoya nge lunglu om tina zota Julia chu Mickey a lawyer ni in lunglu chungchang chu alo hril ve vek maya in rem na an siam ani Katie chuan mak ati hle mai lina ta ro khom na chungchang te po chu dot vek ani ti chu a hre chuak ve ta a vane thlau takin detective Cheslar churon langin Julia chu haron kap num ta Katie chu mit tui parol kuangin alo oma thlali zat aliam ta detective Cheslar chuan Katie na thok mol mol lai chu aron kana ain ku vong vong nu chuan Cheslar chuan Katie chu arai ani ti a hre thei Cheslar chuan an in kha an dap vek thu a soya lunglu chu an mu chuak zo lo ani Katie nge po chuan lunglu om na chu a hrial lo thu a soya chumi nu chuan detective Cheslar chuan chulai mun chu ha chu santa Katie te in bula thingkung bula chuan lunglu chu alo om tuara ti chuan movie chu top ta ni
thlir tu te a top thleng lo thlir zo wain ka lo me lo dam ula lo hrisel ula film dang nen in hmu le kan tum do nia